Chibai u le, tun tum video chuanin hei ka saron chhawng ek bugan ka tih mai a kha a ni ta. Chuanin ek bugan ka tih ro ro ah khanin hei a dal zawk a hi hemi bik a hi a shape te ka siam a ka tiang a ka tih dan a kha ka rawn ti lang leh dawn a. Chuan hei pahnih hi ek bugan ve ve ka tia mahse a par a hi a in tak hle a chuan tuna ka pakhat zawk hi tak nalh deuh hian a par thin a mahsengin tuna mi tak erawh hi chu hei a dal deuh tlat a a sen hi chuan pawlh chu pawlh ve tho a chu chu umm hemi bik a hi vawi hnih a lo par tawh a chuan tuna kan thlir mek a hi a vawi khat parna a ni ta a chuan vawi hnih a par a a vawi hnih par zawh a a shape te ka siam a khami bik a kha kan thlir tur a chu ni ta chuanin umm a vawi khatna hi tun video ka lak hi umm December thla tira ka lak a ni ta eh November thla tawp vel atang khanin a lo par chho va chuanin hei tiah ang vel hi December eh thla tira a dinhmun chu ni ta a chuan hemi tuma a par tho December thla tawp lama a par te kan thlir leh ang a chuanin umm khatianga vawi khatna kha December January thla tir thleng khanin a par a ni chuanin khatianga a vawi khat par zawh ah khanin umm Pu vawi hnihna par leh tura ka sawngbawl dan tih vel ang video kha chu ka dah tawh tho a, dah kha chu mahsengin hetianga A vawi khat par ro ro pawh hi a tum khat rawn par i ti reng hi pawh hi inang lo ve khawp mai hei tuna mi ve thung hi a hma mi kha December thla tir lampanga ka lak a ni ta hei hi tuna kan thlir mek hi December thla Tawp lama a par chuai lam hnaih ka lak a ni ta, a par te a lo buk nalh tawh a maw ka ti. A par vawi khat rawn par rau rau pawh kha a tir lam leh a tawp lam chu in ang lo ve tak a ni e. Tunah chuan April, May thla a a vawi hnih par i thlir ang aw. Hemi a mi hi ni ta hetia han en a, umm enge veilam side maw kan han en a, veilam side zawk a mi hi hemi zawk a hi. A vawi hnih parna kha ni ve leh thung ta. A vawi hnihna hi chu a hma kha a tluk ta lo viau mai a, chuanin hei ti deuh ṭe ṭuh hianin a par ta hei hi a vawi khat hei hi a pakhat zawk a kha lo ni leh ta a. A vawi hnih parna hi chu hei Enge ni a par full ta lo ang reng a, a colour pawh hi umm a chhuah nasa ta vak lo va maw hetiang ang vel hianin hei a sen chu awm ve deuh zeuh zeuh ang vel a ni chauh ta chuan a par pawh hi par full tawh lo viau mai a mahse hei hi a nih phung te rawn tih lan nanah khan kan dah lang ve hrim hrim bawk a ni aw. Kan video te tawp thleng a min lo en sak a, like, comment, share, subscribe leh hype min lo tih sak thin tu zawng zawng chungah khanin lawmthu kan sawi leh a ni e. Tunah chuanin umm khatianga a par vawi hnih nei ti mai ang hemi a lo chuai a. Par leh tura ka lo sawngbawl dan a kha kan thlir chhunzawm dawn nia. Saron sep siam dan kha a ni beuh ber deuh ber a nih chu. Kan video te tawp thlengin min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Vawiin hi June ni khat a ni a chuanin hei ka sarawt hi a lo par chuai ta a ni vawi hnih hi a par hman a kumin chu nikum khan vawi khat chauh a par a kumin chu vawi hnih a par a chuanin hei hi vawiin ni ah chuanin a shape hi ka lo siam tawh dawn a maw saron te an par hun te a lo liam ta a chuvangin umm an par hun te a lo liam tawh a chu chu hei hi ka lo cut tawh dawn a ni aw maw chuanin ihh a chhip atang hianin a shape hi ka siam ang a ka tia chuanin hei hi. Helai tak hi a eng lo riau a eh hei hi nakinah helai deuh hlek a tia. Awm thei tur hianin ka lo cut anga maw? Chuanin hei, hei hi ka lo cut chho tawh dawn a hei, he lampang hi a ah hiam a, chuvangin ih hei ka cut hmawk hmawk dawn a hei cut tur vih tur hi tam leh hle dawn a ni aw. Hei hi sang lai ber ni ta se ka tia chuan hemi min hianin hei. Heti hianin ka cut kual leh hmawk hmawk mai dawn a maw hei hi ti hian. Hei hi ngai lo ah ka ngai ang a. Chuan hei ka cut ka cut loh chin ka paih loh tur chin a a parna hlui te hi kan paih anga maw chuan hei hi ti vel hi ni se hei nen hian duh loh ti hianin tiang vel hian a awm ta se chu chu. Aw tiang velah hian hei hetiang vel hianin umm a chhip a hi chu ka siam ta chauh a nih chuanin hei pawh hi a kal thiang mai mai a chuan. Hei hi ti velah hian awm tir ka duh ta. Chuan heng vel paih neuh neuh hi chu nakinah ka lo ti nga maw. Chuanin a hnuai zawkah hi ka lo cut leng a tunah chuanin hei hi a sang a han thui chho lutuk a, hei hi ka duh lo va hei pawh. Tikha ni ta se chuan khami bakah khanin a hnuai zawk hi ka cut dan tur chu thui lutuk khu a pot aia rawn pel thui lutuk ang khu ka duh lo va ka duh dan kha chuanin buk te tawt ih a pa tur khanin kan duh avang khanin heng hi a rawn thui phei lutuk a hei te reuh te ah hianin ka chhuah leh daih dawn a ni hei ti hian maw eee. Hei ha vih tur a van tam leh pek dawn ve aw hei heti hianin a hemi chhung phei hi chu hetah te hian ka cut ang ti hian he lam ka lo cut zo a chuan heti lampang awi helai mi hi hei hi a lo awm chhup mai a hei hi paih tur. Khuta a pawt tlang nen khuanin ka en mil a tihianin ka lo cut zel a ni tihian aw tihianin a mum deuh hlek a chhawng hnuai zawk pawh hi a mum ve deuh hlek tur ang khanin ka lo cut ta chuan hei tihianin te reuh te ah hianin tihianin ka lo chhuah leh ta daih a chu chu heta tang hianin. Heng kan katna heng atang hian a rawn chawr tuam tuam ang a kha kha ih a zika kha kan duh ang sep ni tur khanin kan lo sik leh ngat ngat ang a maw khatiang ang khan ih hei fur dawn June thla tir a lo ni tawh ta a par hun kha a lo pelh tawh vangin tiang khanin ka lo siam leh a ni aw hei hi chuanin hei. Hetiang hi ka report dawn lo va maw hei hi chu mother size a ni tawh a thang duah hluah hluah se kha ka duh tawh kher lem lo avang khanin umm ka report lo anga tih ang velah hianin ka lo siam a heng a pan hlui paih neuh neuh hi chu aw ka ti lang vek lo mai anga umm tiang velah hianin kan lo siam chho leh ta a ni aw. Kha kha a shape kan cut dan a shape fur dawn a ka cut dan tur chu ni ta ni khute rawih maiin kan chhuah leh ta a ni e.